Umm vawiin hi ah Bawngkawn site lamah hei an han thleng thla leh thei a site for construction Bawngkawn Aizawl Mizoram India umm e khai Pu Abdul va hah awm ve e alawm bai alawm kalam. Kalam alawm bye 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 ha em chau tawh em cha aw ha lo maw tha deuhin nal smooth deuhin sundari deuhin aw plaster kha chuan Pu Abdul enge eh tunah hianin plaster plastering hi ni engzat vel nge kan la mamawh deuh i rin deuh le kar khat vel hi chu. Aw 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 Vawi hnih vawi hnih ni sawmhnih hnih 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 tiraw 22 22 aw vawiin hi May ni 22 ni ta a kar hnih anih chuan first week umm first week first week ni 15 velah chuan zo tura Bawngkawn side lampang hi plastering exterior hi chu zo turah kan in ngai ta a interior hi thla khatah kan dah chhin ta a chuti nih chuan July thla tawp. Or August August thla tirah chuan aw August thla tirah chuanin complete turah kan inngai a ni. Tunah hian Zobei Construction Born to Construct Dinthar Aizawl Mizoram India umm kan ti mai mai lo va kan thil tih hi kan serious a client te nen kan engkim Kan in hna hrim hrim hi nizan pawh pawh chu nizan kha lo kal hnai teh ka tah khan ding ut lo la aw aw tikhan tawk tawk e dar riat Dar sawm velah chu ei thei dawn chu ni maw? Aw ka pi pawh ni ka kal tlai em em ve min tia plaster kan lak lo em em a kan zo lo chuan tei bawk si lo a ka pi pawn a nui vak vak mai i va ti chak em em ve a chunga lo chho a lo hmu leh a e kar leh in zo leh vek mai dawn ni hi a ti nia kan nasa deuhin kan lo tang a kan zo ve. Hma kan duh bawk sia na dangah kan pen leh tur ania vang khanin kan lo ti ve. Umm a ni chu dik chu. Eh nge thawhrimna hi chu a rah thlum alawm. Rim takin mi pawisa ru lo lovin sawrkhar pawisa kan ru lova mi pawisa kan rawk lova kan bum lova rim taka hnathawh hi chu a hlu a ni. Chuan bawngkawn lamah hianin tihianin kan han. Tuna kan awmna hi Venglai Bawngkawn Venglai an ti ta chuan hetah Venglai Presbyterian biakin Durtlang road lamah tunah hian ka hawi ta a ni Durtlang road ah ka hawi a kan zoom zeuh ange sawlai saw Bawngkawn Venglai Presbyterian biakin sak mek saw bulah kan side hi a awm ta a ni aw saw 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 Bawngkawn Venglai Presbyterian biakin under construction a ni. Kan thenawm chiah a nih chu in pakhat pahnih min dang e kan side hi aw chhung lam pang khi tlem kan la leh zuai zuai ang a alawm bai ka lam bai e nangmah chu kaisang tawh ve aw helicopter anga awm daih tawh fighter jet smooth smooth deuhin aw. एकदम first class number one जो प्लास्टरिंग का ऐसा है ठीक है कलाम भाई ठीक matos um chuanin Pu Abdul ka din hrilh zel dawn nia aw ka chho a ka chho ang a um tihianin thla khat kar hnih vel chhung hian plaster Hi zawh theih kan inring a, a hnuai hi khawk vek a ngai ta a, ih chhun khawk vek a ngai ta a, full renovate vek leh dawn ta a ni, a pawn leh a chhung leh a pawn umm Chuan hei hi zawng hi chuan chhim lampang hawiin ka awm tawh a ni ramhlun lampang ka hawi tawh a ni ti hian a awm dan hi umm ti hian step pakhat khi khian bawngkawn traffic point a pawh a ni step ulh mang kheng mai khian bawngkawn traffic point eh sairang road zawk a pawh ta a. Aw aw Sairang road zawk khi mi a main traffic point zawk main kan ti dawn nge hetah Durtlang lampang pawh khi main tho a umm Sairang road national highway lampang zawk a pawh ta a ni hemi step hian hei kan pi te pawh an lo bang chiah e hei umm Zobei construction survey plan and estimate design construct innovate with us born to construct Dinthar Aizawl Mizoram India. Hianin chhung lampang khan han la leh zuai a nge tuk kawngkhar pui kawngka pui hi kan vuah tawh a kawngkhar hi nakin deuh a last deuh hlek a rang te leh engemaw ni hi a awm thin avangin tihianin aw Rahim bhai Rahim bhai kaam kaise chal raha hai abhi aaj kya jo condition boliye ek baar. Condition बोले तो plastering interior exterior वो नीचे में और full renovate का कब हफ्ता कितना हफ्ता लगेगा एक बार बोले नहीं ज्यादा दिन नहीं लगेगा कम से दो तीन हफ्ता का अंदर खत्म हो जाएगा दो तीन दो तीन दो तीन हाफ हफ्ता अंदर का हाँ अंदर का बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया एकदम फर्स्ट क्लास तो प्रॉब्लम मिलेगा अभी तक प्रॉब्लम क्या जो खाना खाना पीना मेस कैसा है सब कुछ ठीक ठीक बहुत बढ़िया कोई प्रॉब्लम नहीं कोई प्रॉब्लम तो आज रात तो मैं माछली हाँ मस्ती नहीं मैं लेंगे माछली में आज रात तो माछली अच्छा। मैं एक किलो ठीक है हेलो कलाम भाई ठीक है इधर इधर आज रात माछली हाँ मछली एक किलो ठीक है एमसी मामा लेंगे जोबे कंस्ट्रक्शन का मैनेजिंग डायरेक्टर ठीक है ठीक एक किलो मछली टू फिफ्टी मैं जी पे कर कर करवा दूंगा ठीक है ờ zanin chu hei ờ sangha kan hmeh dawn a nih chu bawngkawn side ah chuan kei pawh an siam tui viau chuanin ka ei nghal daih maithei a ni tihian kan la hnawk khawp hrih mai a engkim mai heng an la ri leh rum rum a chuan heta tang hianin step inchung lawnna tur inchung khi kan budget te zir hian kan client te budget zir hian kan khawih chhunzawm dan tur leh dan loh tur hi a hril dawn a audit te kan han nei fel anga tikhanin कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छा है क्या रोहित भाई ओ एक बार बोले बोले कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छा है जोबे कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छा है हाँ एकदम इंटरनेशनल का standard first class standard ठीक बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अच्छा से क्या आप कलाम भाई बोले जिसकी से भी काम कराना है ना एकदम बिंदास दो एकदम बढ़िया काम होगा एकदम बिंदास अरे भाई साहब अरे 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 एकदम बिंदास बोला यो तो कार शुरू करेंगे दो तीन हफ्ता काम खत्म हो गया पूरा ठीक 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 पूरा खत्म हो गया पूरा कटा हुआ गया तो आज तो एकदम अच्छा से माछली बने मैं आएंगे ठीक है मैं खाएंगे ठीक है ठीक है आलम भाई मैं आएंगे शाम को भी डिनर में खाएंगे हाँ ठीक है ठीक है कल में हम्म ठीक है ठीक है ठीक ठीक टू फिफ्टी पे करेंगे ठीक है chuan hei hi chung lawn chhohna step a ni ta a heng hian an lawn chho chin dawn a ni landing te hi dik em kan rap chin aih aih dawn a ni kan step stepping aw stepping ang aw kan rap aw chuanin a chung tauh lo mawi tawk chiin landing hian a kal ta a ni hei hei hi hei hei hi chu fit khat vel a la ni dawt ta hrih ta a hei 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 hi helai hi cement hei hei hi chuan tihian kan lut chhin dawn ang kan chho chhin dawn ang e umm pasang kan keini hi kan sang lo a kan lian lo va nuam tawk khawp mai a sang deuh fit ruk vel tan chuan kun deuh hlek chu ngai dawn a ni umm hei hi chung bungrua la hnawk vekin kan la dah hrih e. Khi lampang khi bawngkawn Durtlang road a ngil khi a ni ta a ding lampang kan hawi chuan tikhian Vishal lampang Champhai A_T_L road Aizawl to Lunglei road khi lai khi sky walk hangin lunglen tlang a ni e aw tikhian vawiin lama bawngkawn site for construction an site lama hun kan hman theih chu ni mai se aw a video footage tawp nan kan chhuk leh ange hemi landing a chung lawn chhoh na kan siam aw tihian kan chhuk leh ange chhuk a nuam em kan chhuk leh ange aw a dik zaih zaih khawp mai e landing pawh aw helai tak hi nia keini hi fit kei hi fit nga leh inches nga ka nia inches ruk ang ah chuan ka inchhal ve thin mahse inches ruk hi chu ka tling chiah lo deuh a helai te hi keini fit nga leh inches nga tan chuanin a nuam tawk chiah fit ruk a sang tan chuan an kun deuh det a ngai dawn a ni a tawngchham kan tih chuan kan sawi sual ang a. A pangngai takin kan landing kan siam a kan hisap a kan engineer te ah chuan kan head mistiri pawh Abdul pawh hei lo chho leh a chung lamah umm helai chin hi tun tum vawiin May ni 22 2026 site for construction Zobek construction Aizawl Mizoram India vawiina kan construction site heti zawng hi chin zawng hi ta se viewers te like te comment leh share lamah kan facebook page ah te IG page te youtube channel lama kan rawn dah thin khawngaihin subscribe leh share comment te section lamah te hetiang lamah tan min lo lakpui zel turin an han sawm nghal bawk chu a ni e.